Hei tui zem te a chhia a tin hei in bang a chhia a viau a tun dinhmunah chuan tui ngam chiah loh a ni hei a rawn tawlh thla engmaw kan tlan chhe lawk. Chibai vek ule, vawiin hi June ni khat 2025 Pathian ni a ni a, hei Zemabawk South ah tunah kan awm mek a, hetia kan enna chhoh zel khianin Beraw tlang kan tih hmun nuam deuh kha a awm a, amaherawhchu hei kawng tunah hian a phui vek a, hemi avang hianin Chhungkaw 11 chu mahni inlumah riak ngam lovin an awm a ni. A lehlamah te pawh sawn kai kan han tum ang a, kan la kal ang a, hei leivung tam khawp mai a, a tling nghek nghuk mai a ni. Helai hmun hi a chhak lampang hi chhum a zinga kan duh angin kan hmu thui thei lo va, nikum May ni 28, 2024 a cyclone Remal a rawn chet khanin, Helai pawh hi a lo che ve tawh a, tichuan kum inah ni 30 nimin inrinni khanin nasa deuhin a rawn che leh a hei. Tiang chuanin chhungkua 11 lai mai mahni inlumah tiang hian riak ngam lovin an awm a, hei building tha deuh mai a awm a, heng ami te pawh hi an riah ngamna chi a ni lo a ni. Tah hianin a chung sangah khianin nakinah kan la en chiang turah ka han ngai a lehlam pah kan lawn ang a eng chin atang nge rawn tla tih te pawh kan en ang a tin helai riak chhuak ngei ngei te pawh lai kan bulah hian an lo awm a chin chang te min han hrilh a an fel khawp mai a tah hianin hei dawr a awm a dawr kawtah an lo awm a eng nge dinhmun tih te eng nge zel dawn tih te tin local council Vice Chairman te pawh in lai hmunah a rawn enpui a, a rawn uap a ni. Chutiang chuan khawtlang lo tang rual khawp mai a, lehlamah te pawh kan en ang a, ti hian an en in a intawi awm a, eng nge ni dawn zel engtin nge ni ang tih in khawtlang mipui thenawm khawveng hnaivai te tiang chuan a intawi awmin an awm ho a ni. Kan kal phei tan a, hei building tha deuh mai kan tih kha a ni a, tihian ani hi chhawngin a thlangah khuan khu Assam type te pawh a awm a, heng te pawh hi eh riah ngamna chi a ni lova, Assam type te hian building helai awm te pawh hi an ni. Hetah hian kan kal chho leng a, hei lai hian ka pu hi kan sawi tak ang khan local council vice chairman a ni a, nakinah te pawh biang biakna ka pu neih la rem turah ngai la hei lai hian chairman awm bawk a, an fel khawp mai tlangval an viak a tha a nih hi. Tinglai khawtlang ih chhiatna a lo thleng a tiang hian an rawn en dik thlap thlap zel mai a ti hian heng kan han kal zel a ti hian hei kawng phui vek a pawi lian tham erawh chu khawih lo nia ka han ngai lai te hi chirh chu lut dawn ngei tih a hriat a a chhungah hianin ih ka lut lo mai ang a a inkalh a. Kan kal chho zel ang a hei leh hianin hei eh thla thla te pawh an lo la a nih hi a chhakah te pawh a rawn tla leh mek a khi khi lampang hian a rawn tla a khi eng emaw kan tlan chhe lawk kan tlan chhe lawk. Ka han kal sawn leh ang dawr dawr a, khi la rawn tla a khi lai khi chhum a zing a, la rawn tla reng a, a rawn tla hnem ang reng khawp mai a ni chin kha chuanin tlan chhiat loh theih loh a, vawisan hi a harsa khawp mai, lung a tel kha ka hlau si a khi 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 maw lai khian a rawn tawlh thla deuh huk a nichin a kan kal lai chuanin ka han kal let leh lawk kha a ni a, a ai chiang zawkin. La la lang leh ila lehlam pang atangin khi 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 a rawn tla reng mai a han ko sang ang reng khawp mai a awmna khi maw khitah sang khawp mai khi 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 rawn tla hel hel reng mai ruah tunah tak chuan a sur tam vak tawh lo va. Ruah chu tam se chuan khing te pawh khi la rawn tla zel thei dinhmunah a la ding niin a lang a, han kal eng nge a khi awm em tih han kal ngam chiah pawh la ni hrih lo a, lei la nem hrih si a, han kal a han fiah vel pawh chak awm viau a, tun dinhmunah chuan tih ngam chiah loh a ni. Hei a rawn tawlh thla zel thing pawh maw a lai deuh ah ka han kal phei leh deuh va. A min chin ka han kal pel a tihian ka han thlir let a hei a huang hi a huam chin hi a zau khawp mai a ni kum cyclone rimal la vanga a min a kha chu zau tak a ni hei amaherawhchu chu tuna tun hnai a rawn che hi chu chuti teh vakin a zau lo va a lung hi a tam vak lo a lei. a tam zawk a paih a hau tak dawn khawp in kan hria helai hi kawng hi kawng zau lutuk a ni si lova an hruaitu te tan pawh engtin nge ruahmanna an siam dan te pawh nakinah kan la zawt ang a sawrkar lampang te kan hotu te an pu rem tih vel te pawh kan la zawt chiang ang a tichuan tlangpui chumi hmain ka han en thuak thuak a ni tlai thil a rawn che reng mai. Ih tlak belh zel lo ang tih sawi theih tlat lo a chung sang zel a eng nge an aw khi lampang a khi hnim a tla chin nah khi hnem a awm a khi khian min hliah a la ko viau em tih ih hriat tlat loh mai a chuanin lung a rawn ta thla a kan hmu thei hman em ka hre lo va a ko sang a nih chuan eng nge ruah. Dinhmun a zir zel te pawh a ni ang a, khaw dinhmun a zir zel te pawh. Chutiang chuanin chhungkaw 11 lai mai ti laiah hianin riak man in luma riak ngam lovin a lo awm phah a ni. Pawi kan tihpui tak zet zet a ni. Inneitute anmahni in vek kher a ni lo mai thei a. Kan la zawt chiang a kan tih kha ih mahni in ni lo mahse mahni in luah pawh ni se mahni bungrua te thil engkim kan dahna a ni a kan nei tha emaw nei chhia emaw kan nei tawk ah kan lawm tawk thin a kan hlim tawk thin a chutiang a an bula kan awm ngam lo ina kan han riak ngam lo te chu pawi khawp mai kan tuarpui tak zet zet a ni tih kha channel kal tlang hian kan sawi lang duh a ni tawngkam te hi kan thiam lo lutuk a. Kan han sawi bah nuai thin a chungah chuanin min hrethiam hram hram ro aw helai te pawh khi a la rawn che del del a nih hi helai khi umm a nih hi kan lo hre miah lo va a chhak khanin a rawn nek nge mawni aw hei kan hmu thei em aw khilai kan focus lai hi a rawn a che miah lo maw kan tia. A lo che reng a ni chin pawh kan kal phei reng kan lo en chiang miah lo mai a, zawi muangin saw thing saw a tawlh thla riai riai bawk a, umm a sang hlir kan lo thlir a keini pawn ni thing hi a che hrawt hrawt mai. A chhak khami weight han ti ila sap tawng te khan han haw a, khimi khianin a rawn nek pawn mai thei a rawn nek na pawn mai thei ka lo zoom lutuk a ni maw. Saw lai saw kan kal phei na ka saw lai saw a ni a saw kan kal phei na bul saw rawn che thla lai saw rawn hnawh thla leh dawn a nih saw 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 mungchang in a rawn tle a rawn che a ni a rawn che phut chu ni lo na chungin. Heti hian hla deuh hlek atangin kan han thlir a, a hmuna te hi hriat chian hi a harsa a, hetianga ka video atanga lo en mai te tan chuan hriat thiam hi a har hriat thiam a har a, chumi ni vang chuan ti hian ka han la lang ang a, khawchhiat lai ngang a nia min lo hrethiam ula, khu lai kan hmuh lai khu kawngpui a ni main road Lunglei road te hetah Seling road kan tih ang te ti mai ang aw kha kha a ni a. Zoom kan han tum anga tikhan kan han zoom thei a kawngpui a ni main road kha a ni a tichuan thing zawng tah hnah karah khuan khu kawi kan hmuh ang kung khu ih beraw tlang kawng panna a min kawng a bung te kan tih khan sawi lai kha a ni tunah kawng an thian mek a ni bawk a a chung lampangah kawng min laia kha. Chhum zingin min hliah vek mai a kan hmu thei lo a. Chuan khut atanga rawn kal chhoh zel khan tunah chuanin an hel helai kawng hi helna a awm a, Bertlang hi kawng kual deuh a kan hel a, amaherawh chu hel mai ila tah hian a ping leh tho va, chu kan sawi tak khan helai in vel bawr hi an riak chhuak vek kha a ni. Tikhan a hmun hma hre lo hre chiang duh kan awm takin kan han tarlang thuak thuak a ni a, kan hnung lampang. Zel kan ti lang leh lawk ang a, kan hnung lampangah hian kan nau naupang duhawm tak tak te pawh an awm a, hei pero tlang panna zel a ni khi lampang khi aw. Naupang duhawm tak tak ten artui te an khai ni maw e ar an talh dawn nih hi umm an fel hlawm a nia umm tih kha kha a ni a ni lak dawn chuan lak reng tur a awm ih lei khi a che reng aw lak dawn chuan lak reng tur a awm a khi lampang hi lak reng tur a awm a ni hei hi che reng tlat mai riah chhuah loh chi a lo ni lo a nih hi. Kan kal phei anga ih thu chiang zawk te engtik atanga riak chhuak nge tin a riak chhuak a te chu khawiah nge an riah tih te pawh ih ka zawh chian te kha han tum bawk anga tin engtin nge hma hma lak zel an tum tih te pawh kan zawt bawk anga lai te hi rin ai takin a then hi chu kal a nuam a a lo ruh a an lo tei ve tawh a chak hai lakna kawng ber a ni bawk si a tam tak in a chhak lampang hian an lo awm a ni chumi ni vang chuanin an lo kal bel a thenkhat lung te an lo hnawh a helai hi rawn tla thar a kha a ni a hei ten ten mai ang aw. Rawn tla thar a ka ka rap tum huk mai tunah kha chuan hei a rawn so tep tur mai hei nichina kan kal laia rawn tla tam deuh khanin a rawn nek na a ni mai a khi khi lai khi maw a rawn nek na a ni. Tam khawp mai hei paih dawn chuanin tip fe a ni dawn hi. Tip fe a ni dawn hei kawi tha sia maw chhak sawi ang khan chhak lampang khi tin a che reng a hei a thlang lampang hei tui zem te a chhia a tin hei in bang a chhia a helai hi a la thar khawp mai a in a phei hi chu khu ih tikhuanin a inthiar chhuak tawh a nih hmel a. Kawngkhar a inhawng huau mai a chutah hianin varanda ah hianin chir a khat tun mai bawk a chutiang velah chuan in thar lam tak in la thar tha tak chu a ni helai te hi maw hei helai hi in a awm kan tih kha bang a chhia a ni chuan a kawm kar a piah hian hei tuizem a chhia a sintex lo awm a chhe bawk a he khai a weight a hi a na dawn sia hei chumi deuh vang chuanin hei helai pawh hi an kawngkhar hi a sawi deuh a ni helai pawh hi maw a sawi a nih hi e khai he lampang hi chu tlemin ah a nghet leh deuh hlek tawh ang a a che lo va amaherawh chu a lai ta he lampang kan en chho vang a heng hi a rawn che thla zel a ni khi lai khi maw a rawn che thla zel tlat mai hi. Tichuan kan sawi tak ang khanin ih heng in leh in leh lo luah ngam lo te heng hi kan tuarpui thin tih te kha leh kan tawngtai pui zel a ngai tih kha channel kal tlang hian kan sawi duh a ni. Tuna kan hmuh lai mek hi la hrelo kan awm takin hna thap pung a ni a, heng hi bekang um hnah kan ti thin a, kan naupang lai chuan ka nu leh ka pa te hianin an um thin a, heng hnah te hi lo la rawh aw min tia min tir thin a, kan thei ang tawk tawkin kan zawng a, kan la thin a ni. Tunah chuan hei a chawr no a, a no hi chu tha lo a, a chan lai hi eh kan zawng hram hram thin a, chang hi a chang chang hi kan la thin a ni, hnah thap bekang um hnah kan ti thin a ni. Kan sawi deuh duh a nih chu. Umm ka kal tha leh ang a umm kan zawt chiang ang a kan hriat loh te tha tha te min hrilh hriat theih takin kal dawn nia e khu tui zem te thei ang ang in tih hianin bungraw thenkhat an lo la chhuak bawk a nih hmel a khu inhnuai atangin maw an buai khawp mai. Sawi tak khan hei hi a inhnawh vak na bul kha a ni tih chhak lampang khi maw. Nichina inkal kan tih kha hei an lo hawng a lo lut rawh an tia kan dil pawh an luin min han luh tir a tah hianin ka han lut dawn a heta tang hian thlang lampang kan en dawn a ni sawi ang khanin khua nuam lo va kawm thlang lampang e khai a. A ni khu lai khu lo hawt nasa a nih khu hu tui hawk a luang nasa mai a khu a thang lampang riah chhuah loh chi pawh lo ni lo a ni khu khu lai khu kan hmu thiam tur a ka ngai tui hawk a luang dum dum a hetah hian hei tui hawk a luang a. Tikhuanin kan en thla zel lawk anga kawngpui khu lampang khu kawngpui zel a ni. Kawngpui khu kan han zoom leh deuh anga kan hmu thiam thei tura ka han ngai a camera hi lek a rem chiah lo va khu khu lai khu kawngpui a ni a main road khu motor pawh khu la ding thlup mai tuna kan lak lai hianin kawng main road a kha a la tlang lo a ni ding thlup mai a zu hlang reng khawp mai a hengah hian lei vung han paih thlak chi zia zang a ni si lo va ih chumi ni vang chuanin lei vung paihna pawh tan chuan a buai thlak khawp mai hei lai hi in Thar lam thar tha deuh kan tih bul chiah kha a ni a, a piah in nena inkar ah sawn ti hian kawr tui hawk a luang huk huk reng mai a ni. A chung sang atang khianin tui hi a la rawn tla thla reng tui hawk a rawn luang thla reng a chu chu a ni. Tlai inhmuh te pawh saw khi deuh em aw ka han zoom hnai deuh hlek ang a, a khi deuh a ang hle mai a saw hnuai saw hei phone atang camera atang hian ti hian kan hmu thei ang aw saw. A khi a nih chu. Chumi ni avang chuan hei riah chhuah loh chin loh in hi tlai hian kan thianpa a lo awm hlauh mai a ka han zawt a hei hi an sakna la rei vak lo ni maw? La rei lutuk lo nikum lamah khan. Nikum lamah maw? A la thar ang reng riau mai a ni e. Ni a la rei vak lo ni. Chuan sawi kan hmuh tak ang khan a khi a a hnuai te pawh chuan tui hawk a luang thla hum hum a a pui khawp mai hetiang hi. Luang kha lo thei a ni bawk si lova, tia inhawrh zel chuan ruah suh zel chuan a thlang khu nem zel dawn a, a la hek zel dawn tih hriat mai a, a pawi tak zet zet a ni. Tuna kan hmuh lai kan hma awm hi Pu Chhunga Zemabawk South a Local Council Chairman a ni a, hei helai leimin chungchang hian a lo fil tha khawp mai a, a lo vei thuak thuak mai a, tawngkam hnih khat lek te ka han zawt anga chu mai bakah sawi duh te pawh An in he mi an chhiat tawh a chungchangah hian an neih an ring a. Aw hmasa in chhung chibai le aw. Chuanin hemi hei inkhawtlang in tian buaina in lo tawk a. Khawlai kawngpui lampang in tawk bawk a, helaiah hian in lo tawk ai nasa in ti mai ang. Helaiah hian chhungkua riah chhuah ngai khawpin an lo awm a ni a. Tah hian chhungkua inzat chi nge helai hi riak chhuak ina riak ngam lo hi. Chhungkua kha helai buarah hi chuanin pakua vel an ni. Pakua vel hi kan thiar chhuak tawh a, amah chu khu lampang vengah te pawh khuanin thiar chhuah tur te pawh an la awm a maw? Anmahni chauh te kha an riak chhuak ta an duh ta chu an la dah a. A then hi chu helai mi chu ka inthiar chhuak deuh chiam tawh. A ni ta, tah chuan khawi khawi ang hian riah tak? A then hi chu tourist lot lampangah te pawh khian an awm a, a then hi chu leina chhungkua hnenah te pawh an awm ve nawk nawk a ni. Aw aw a ni tak chu e. Chuan hei hi helai hmun hi tun hi a vawi khat chenna ni lo tih te khan kan han hria kha kha a ni em aw. Nia ni kum lampang pawh khan a chen nasa khawp a tihianin PWD te hian min then sak thin a PWD chungah pawh lawmthu kan sawi tin tuna kan sorkar mek pawh hianin nasa tak hianin tihian min pui a PWD te pawh an lo va phone thin a tin a veng mipui hi tihianin kan kal khawm huai huai mai a tihian JCB Te a tipper te tih khanin a tih dan tur te tih khanin PWD ho nen hian kan rel ho thin a ni. Umm ni vawiinah thenfai a ni lo chhan hi enge khu a nawm loh vang nge? A vawiina thenfai lo a nihna chhan chu tipper hi khu lamah khuanin a block tlat mai kawng a rawn kalna tur kha. Tah chuanin a rawn kal thei ta lo a tipper hi. A JCB erawh hi chu kan kawl reng a, lo nghak reng a. Highway lampang khu an thenfai hma loh chu tipper hi rawn thleng chho thei lo. Tin, Assam Rifle lamah khian nachin lawk han lei kha min leh a, chu pawh chu a han thian leh a. Assam Rifle pawh khi kan han thian fai lo a nih chuanin helai a rawn lut thei lo a ni. Umm, a ni tak chu e. Hnathawh chak a harsa a ni maw? Aw, hnathawh chak hi a harsa. A ni, a hmun paihna ah nge khawilai nge in paihna chu? Leivung hi Assam Rifle ah hian kan han dil a, tah chuanin anni hian min lo phalsak hlauh mai a. Helaia kan tawng thiam te. Pirin tluang hi kan tawng thiam ber hi a ni hi kan ruai thin a, sipai han biah hian tihian kan han bia ni hian an lo phal sak ve bawk a. Tin, he lampangah hianin thlang lampangah hianin paih dawn ni ila Muthi ramah va paih a ngai a. Muthi ramah hian vawi khat va paih ringawt a pawh hi darkar hnih darkar thum dawn tawh hi motor jam nen hian an va thang thin avang hian a tih hleih theih lo a ni. A ni tak chu e khawtlangin bul hle mai a, a nih helai kawng chho hi Hemi min chin chak lamah hian nangmahni veng chhungah in awm a la tam em? Aw, la awm ve ang reng. Helaiah hian chhungkaw tam tak kan la awm a, tin tourism ho hian an chhawr em em bawk a, helai kawng hi tourism kawng ang deuh thaw hi a nia dik takah chuan. Tin Science Centre a lo awm bawk a, Assam Rifle a lo ni bawk a, Assam Rifle hian anmahni kawng khuh. A hlat lutuk avang hian an hel peih vak lo a he lampang hi an rawn kal tam na ber zawk chu. Aw kawng pawimawh tak chu ni maw a ni tak chu ting rei chi pawh lo ni lo ni chu a ni tak chu chuan hemi inveng chhung helai leimin chungchangah te emaw han sawi duh te i neih chuan min la sawi sak la. Nia hei a a leivung hi a tam em em mai a kan veng Kalkawng pawimawh ber a kan ngaih ve a nih avang hianin a kan buai a khawtlang pawh hi amaherawhchu a sorkar leh hemi a PWD te heng te pawh hian nasa taka min rawn tunpui avang hian kan lawm em em a intih kha ka sawi duh a ni e. Aw e helai chungchangah te kan hriat duh ang te min lo hrilh hria a khawtlang tan tangkai tak a ni tih kan han hre bawk a kan lawm tak zet zet a ni chungah aw. Lawm e. Aw tuna kan ngaihthlak tak ang khanin helai hmun an then fai thei lohna chhan vawiina an thawh zung zung thei lohna chhan kan han hria a, local council te an hruaitu ten an uap tha a, hnathawh pawh an duh a ni, amaherawh chuan harsatna vawiinah kan hria a tiang chu a ni a, ih a theih veleh an thian fai thei turah kan han ngai a, tiang hian an awm thup mai a an en thup mai a, an intawiawm nasa khawp mai a an chhu an khawtlang a inrelbawl dan. A tha a in uap tha khawp mai a, tinge a intawiawm thin tih khi a hriat khawp mai a, khawtlang nuam tak a ni dawn tih a hriat a ni. Hei laiah hian an awm thup mai a, thingpui te min han intir a, an fel khawp mai. An chungah kei pawh ka lawm tak zet zet a, kan hriat tur ang te, kan hriat chak ang te kan han zawt a. Tin helai kan sawi tak ang khan mahni inluma riak ngam lo te, Kan tuarpui a, mahni inlum a riah leh theih ngei theihna turin duhsakna kan hlan a, Pathianin zah a ngai anga lai te pawh chet belh lutuk tawh lo turah ngai ila, khua in zia awm lampang a pan chuanin Pathian khawngaihna kan chungah a rawn lang turah kan han ngai a ni. Thlirtute, video te min lo thlir sakna kan lawm tak zet zet e. In zavaiin hun hman nuam vek ule.